kong pui sir kong bula chuan cycle chu alo in pak nga ta chumi lampang pan chuan car var nal tak mai hi aron tlana chu car chu ron tlan hnai zelin kong pui sir a cycle loading chu aron su tu top mai chutia thomom ta ka chuan abula nupa te chu an phu chiang hle a kong pui sira an cycle an da chutia motor en on su chu makan ti dun hle motor chunga chuang mei che pakhat po chuanin makati in poi ti mel hle a chu motor atang chuan pa pakhat thi aron chuka he pa hming hi Christian ani arua chuan police pakhat thi aron chuk tel boka car atanga anon chuan hu chuan Christian chuan police hna chuan he meeting ei hin ni hi ti in an thil sapa anni lampang chu pan hna in chulai nu palo ding te po chuan an hlo mel hle a an pa hming hi Anderson ni in an nu hming hi Abigail ani Christian chuan anni lu pa chu ram bengalin hey nang ni kha hilai vela kala murang chowa in hi chhuahsan turin thu ka pe chon lomi ti in an hawa Anderson chuan in pha hniam takin kutan suya kapu khongai takin ni tal hun min pelete chumin huwa chuan in hi kan chhuahsan thei em ang tuna chuan han kalna tur po kan nei lawa tuna po hian in lu tur kan zong mek ani an tia chuti lai chuan kara chuang mei chia chuan an thu sei chu lo hri in makati hle a he nu hi notiva ani Christiana nupui ani nge a company nei tu ni in an pa ne na in char dan po an company a hian Christian hi thokin Christian in hian in charin an in nei ta ani notiva chuan chutia a in biak dan chu makati em wangin car atang chuan on chukin chanchin chu an pa Christian hne na chuan an zot nga zungzunga chutia anun ron zo chuan Christian po chu in ti thei mel deuh hian an meng ner deuh saka dutak nakena kala hrilang che tuna han soina chi po ni lova he in hi kan ta ni to ni nakena kala hril chiang don chinia ni sa boxi car chunga son lo om than dai ro ti in an nu chuan hrila chutia an pai nan ti chu car chunga chuan notiva chu alu ve ta maya amai ro chu car chunga tang chuan chu mi te chetla chu a en renga Christian chuan lekha chu lekang vain Anderson te lampang chu hoya he in hi chiang takin kalei ni ti helai hian in zeu veka ukil lekha po he ta hian a om vekani chu wangin he in hi ka thu nia ka du hunain chok thei chok turin thu ka pe to chowa tuna hun min dil belamo voin tlai helai vel bor ka hmule cheu ni chuanin police kaman tir tong chu tuna porong hroi maila tuna chuan kala sha thiam hriang cheu chu ka ngai dam na sang berani antia Anderson te nu pa chuan chu thun han hriat chuan soi tur ber por hrelo hian an ding ngoi renga Christian chuan ka soi chin hriamo ti pa in ka lampang chu an pana chumi hnu chuan police po chuan in an kala lampang chu han ko mu in a soi ang khan kan hmule chu ni chuan kamanang chu ti in an vo zuya kara chuan lutin an kal ta ngala Anderson te nu pa chu an thrila hei hle a mong chang chuan han che in motorin an cycle su tluk te chu an han tung tho te a an bung ruwa an thon hno ni chun te chu cycle te chuan phurin an nu po chuan in a keng bor hle a ni la chu asaro pui si a pan lampang tur ber por hrelo hian kong puya chuan an kaldun naka kong lun lo tak ani wangin kong puya chuan han chol detin Anderson chuan an nu hne na chuan nu tak i tha em i chawem ti in an nu chu an zota anu chuan bung deuh mukin lo changin enge thatna turom ka chawani ni saro puisi ti in an pa chu alo changa Anderson chuan in thiam lo tak chung hian nu tak a boi thla khop mai van duina hi engtianga lo thleng thin nge ti po hi hriat lo ani hi ni ma sela kan van doi rang big nang ikeng rit big lo tukani kha khoiron la then ro ti in athil ken te chu laksa kan tuma Abigail chuanin athil ken lai chu lea chuan da thatopin chunglampang hi an en wangwanga chuta lung hnu le tap o tro hian nang kalo nei chi hi kavan in chhir tak em he tiang hin kan khosang ti ngai hi ka ring phak lo wasin waw vai tu reng hian ibul karon pan an ringa tolom le ka in chhir hle mai ti in an pa chu an khum bora Anderson chuan anu da chu han khoi pa in du tak ka thiam lo ni e nuam sate wa siam te chu ka du lom ni ma sela ka soyang khan van duina hi akal tlung hri ni e
mình sẽ thiam ram ram rồi lo có rồi kal le tong miang ti in kalpia chuan an soma Abigail chu ati taw lok lo ve tlat an pa in sai gula ip ken lai da po chu han la in khoi ka kaldon nang nei che chu ha na hlir ani hi ni la chu saro pui si ti in trapur hian ma an troya Anderson chuan ril ru ha ti hriat takhian chung lampang hi a en wangwanga chu tan hoi lampang enin inti kai mo chuan kalading chu ve ang anti sapa anu lampang pan chuan mongchang chuan a in nor ve ta a office dokana chuan Christian chu lo thu in abula chu nula thau lampang deuh in ha ching tak mai hi aron kala he nu hi an office runner ani Christian lampang chu rompan hnai vatin Christian chu onel om takian rompia in an lem pol vela sar enge ti turte lo mem ti in an zot ngal zungzunga atak sa te chuan Christian chu han nek velin Christian la pasi nip ti taka chu tia nula in aron nek kol vel te chu nuam ti in hau chu khoi lama ani rengot lim takhian lo be hor hor zuya in holo ti hriat taka nai taka an din dun lai chuan room chunga chuan nativa chu ron lut thutin an ni pahni po anin hlat sot mai nativa chu ron tung chuakin engin lo ti a hilai chunga hian ti in aron thinrim hmel hle a Christian chuan in thian lo ti hriat takhian a bek an hiat nu nu a chutia bek hiat nu nu pa chuan file ken chu tur vel kalo en fel pui lo kolom le ti in chuan lam an siama chuta me chia chu ron tung chu ve in nia madam irin angkha ni lawania min tir tu ma hi kan en fel pui lo kolom ti in an chang ve boka nativa chu ron tung chuak le in nek dan vel te po kha engkim karon vekasin ti in an changa Christian chuan phakar chu in an nu lampang chu pan phe in du tak iron kal lawang ti ka hlau khop mai he nu om dan hi chu ke po achang hi chun kaning thin ania mi pain me che han hau vak hi a moi che thin si lawa ni ma sela iron kal lawa kalom zia mei chu ti in an nu chu an tlona nativa chuan me chelam pang chu hoin tu nuwa chuan bel kan metani lo chuan office chunga hian ron lut to sung che iom na tur chu hria chu i na tur ani bok ti in me chia chu an hril fak faka chuta Christian chuan lem chang zelin an nu chu an fui por zela du takiti thalutuk tikhan ke min chan himan nirngot ti in an nu chu an hrila chutia Christian an lema chang chu nu chu nangai thei bi khau lo ron tong cho ve in madam tu nu chan in pa kha veng phim pur tong che engki ma hin ke ni thian lo min chan tir vek don ni mo ti in an zot ve faka notiva chuan an pa Christian lampang chu enin asoi so dikem enge om zia ti in an zota chuti lai chuan Christian chu alo kun renga chuta han in ngai to chuakin an nu dar chu han khoi pa in du tak asoi so engma reng re reng sung che engma kanin kara om lawania ti in an soya an nu hnung lampanga chuan in sonin an nu ban han khoi pa chuan nula he hi kan nu kan pui du tak notiva nia ani nen he kanin nei ti engkim hravek company nei tu po hi ama nge hi ni kan pui hi ka hmanga ya chu wang chuan khatiang zong khan ve khan ma meron te to sung che ti in an hau zuya chu nula chuan chutia Christian ti chu makati hle a mengrum hle mai engma po soina chang hlo hian ading reng rengota notiva chu ron tong chuak le in tuna pona chu ngala kan ko chia bel kan betani lo chuan office chunga ron lu to sung che ti in an hril le a chu nula po chu tia thu adona wang chuan kong khar lampang chu pan ngalin an mani kalpel don chuan chiang takin Christian chu aron en kowa kong khara chu don chung Christian chuan en zui zelin in thiam lo ti hriat takhian a khabe hmul chu atuai no nowa chutia meichia chu nu chuan notiva chuan a pasal chu chiang taka enin tuna khan ka chan him chenge mi chan him chiang takin in che dan le in om dan ka hmuwa ni ma sela ka pasal nia hilai mun hi kan office ani bok chu wang chuan kan zo om na hi a chiang ti ka hlo wangin khati zong khan ka tong ta mai ni ani na dikta ka chuan nang zo ki thiam lo ni ti ka chiang ani tun huwa khatiang kha ka hmule ni chuan kan pani inkar hi a top makang tun kha a ma saber le nung ben ro se eng mai thiam thu ngai thla ka du love na ka nga kal don ti in a chhuahsan le ta ngal dia
Christian po chuan ngoi hun ani ti hria in an nu chu en ting ma chang lo an nu chuak ta chu ngoi reng hian a clear zui ringota office chunga che dan vel po chu in thiam lo na nei chuang lo hian a hmalampang hun tura che le dan tur chu angai tu zoka chuti lai chuan Anderson te nu pa po chu la in zui nak nakin thing buklima hian an thu chola an nu chu a chau hmel hle mai Anderson chuan asai gul khat lai te chu handa tha in an nu bula chuan thu in an nu chu an ti puya du tak thil hi eng zong in thlir tum hram te heti reng hi kan ni big lawang ka ti thin kha tuna chun kan van doi ni ti ka soi mulmula nang chuan a bok lok zong in thili la zela ti in an nu chu an thrila an nu chu ron tong chuakin tuna na tur in bok an nei lawa kal na tur ber bok an thrilawa thil hi eng zong in ka thlir angamo tuna karil tram em enge tuna e tur kan nei ti in an pa chu an thrila amang ang lutuk chuan van lampang chu trap chungin a thlir ringota ani na taka chuan Anderson chuan anupui chu a khongai ve hle a chu tinga lungai taka chu hre omati ve hle ani a ki kor ipte chu hanzenin a ki kor ipte a poisa a chun poisa thir chu an nu hmuah chuan an leka chu poisa an nu nam hmu chu an nu chu anu na sa hle mai Abigail chu ron tong chuak le in trap chung hian khang poisa khan thil enge kan le theyang kan puna tur eng ma kan le theilo poisa noi tlem te mai ni kha enge tan mani lo pairo ti in an trap pura Anderson chuan an nu chu hnem zelin du tak ka hmangai lutuk che itan tho hi engkim ko huam thin tuna po in hlon tur zong in ka thok chu ka nga e por na tur chu karon hlo em ang in hlon tur ka zong nga helai hian i lo om reng don nia mundang local sun re su ti in an nu chu an ne ma Abigail ril tram le lungai chaw box si chuan an pa chu a en tlok ringota Anderson box chuan du tak trap reng su khatikhan lungai in dom kun reng lo la ka soi tong khan tuna poisa hi tlemi ti pon pe pun dan kan ngai tonga thil ka lenga kan zuar chhonga nga e por na tur chu karon hon em ang helai hin lo om reng ang che tin helai mun hi omna na rem boka ruwa tun lai asur ngai box si lo chu wang chuan helai hmuna hian in beng bel hri mai la in kan nei ma chu zan rianan mang thin mai la thang ti in an nu hne na chuan an soya chu mi nu chuan Anderson po chu a thuam hno te po chu han thlakin a poisa nei ang chuan changte an khar chhonga mun thana te chuan kal kolin chu nga chan khar chhon te chu an zuar kola wanei thak takin dor tu po anei ve nuala ama po hlim hle chung a thil zor lei sak tu te hne na chuan ni danga po lei sak vek tur hian an ngen chun zom le a an ni po chuan thata ka lo changin Anderson po chu tianga a thil ti ngai lo an ti kwal vela a be sei ai tam an in thral thin chu nuama ti in a hlim hle a hmalampang hun po eng chho ve tan hle na ria kong kama te chun kal zelin a in zuar zela angai tuna chuan thil hrang te omin anu pui chu tuna chuan pur takin thila e ve theidon ti in angai tua a hlimin ama po chu anui vur renga a thil zo po chu a hral zo ve trepa chutia ve na lama chuan office pakhat bul hi awathenga chu office banga chuan lekha intar omin naruak hi aloni chu naruak chu company pakhata tirka tur hi aloni a tho omi tak ni hria in an chenga dil ngei tu mani atu kalonia Anderson po chuan chu naruak a hmu chu dil ngei tum chuan kholaya chuan a file ni chun te chu kengin akal meka a file te chu Kevin kalpa chuan en fel meka chutia kongpo en lova akal mek lai chuan kong khar tang chuan nu pakhathi ron chuakin Anderson a lekha chu aron su dar chuaya Anderson chu a in thiam lo hle mai in thiam lo takin chu nu hne na chuan ngai daman dil ngal mulmula kapi khongai takin min hre thiam ro file hi ka lo en lak lo lutuka chu wangin i lo kal lai ka hmulo ni min hre thiam hram ang che o ti in zol do takin ngai dam an dila chu nu chu notiva khani notiva chuanin e khai in thiam lo du chu keipo ka man mo ka ron chuak phutania nang khati local ni box si nen kan lak lo ve ka in su palani kha nang poi man mo mel le mai
khungi kaldona ti in anzot nga zungzunga Anderson chuan kapi ka hming chu Anderson nia he office a hian nimina helai hian lekha intar ka hmuwa chu naruak chu voin he deal hun ning ka hria chu mi deal tu chuan ka rong kala ka tlai ka hlau sia ka ron man hmo pe ka lo ma le ti in an thil nga zungzunga notiva po chuan ozang takin ani mo notiva ka ni e helai hian naruak chu om ngei mai ni e deal tu ma hi an la rong kal lova nang hi rong kal ma saberini lo ko ro lut phatang ti in an soma Anderson chuanin a file thau chu han char khomin notiva chu office chung lampanga chuan azui lut ve ta nga la in chunga chuan notiva le Anderson chu in matonin thutarana notiva chuan Andersona file ken velte chu han lak sakin enpo en chiang chung lo hian Anderson chu a bengal borbora he na hi nimina ruka nimina kan tar chok chuwa voina lak ngal turin kan ti nia tuna nang mai rong kala a hrimhrimin a hmain eng na ngei thoa heng lampanga hian experience nei to hrimhrimem ti in Anderson chu anzota Anderson chuan dar chin akian kapi kha ka file kena khan engkim chui mu veka ka thiamna san lo zia te hrevek khoi danga ma khoi company ama na tho hi kala nei lowa arem chang ang hi na kha thok mai thina ni tuna po na ruak chu om ngei ti ka hria chu wang chung ka ron deal ve topani a chan chu kan nu puin ei tura duwa kan nu pa chaw khosa kan nia ka tholo chuan kan nun ei tura nei lo ni mai ka soi to ang khan company ni emo sarkara ni emo private tang thang thanga ni emo engma hetik lampang he experience kala nei lo re re ni ma sela min la ni pho chuan ka pi inti angin ka omanga ka thei to pin na ka thukang ti in an sei zungzunga chuti lai chuan notivai pasal Christian po chu an pe lo ka chuan lo thu in an pahnia ti lai chu alo ngai thave renga notiva chuan ani takmo ifrang hle mai engkim tlang takini soi veka kalom zong takini mithen khat na dil ka hriat te chu an tho ngai mi lo le an ti ngai mi lo po thiam ang devin in soya nima sela nang chuanin engma zep nei lovin heng lampanga experience engmai nei lo thu te i zep lova engkim tlang takin min hril veka wangin i chunga hian kalom ve hrim hrimani pathatak chu ini phot mainga Mahse drill han siam hal thu chu har ve khop mai ni Mahse lei van nei na chu voina hian nang ma chin he na hi ilaron dila chu wang chuan i chan sa sang khop mai an tia Christian po chuan an pia tang chuan thu chungin alo langai thlenga chumi na chuan alama yang ti a hlau hle ani a chan chu Anderson te in kha dan dik lo devin ali sakani sia chumi ni wang chuan eng tin tin amo thil hi akal sulang ti a hlau tlatani ina lei chung chang po kha anu hrilein tiam kha nia ni ma sila hrilna hun engma la nei si lo thu chiang jok anu hian a hriang ti hlau hlu hluwa chu wang chuan Anderson chu ala ka hlawani Mahse company nei tu jok ani wangin awa in rol ngam der si lo Anderson chuan ni e madam ka thiamna han soi turin engma thiamna ka nei box si lowa tin do thang hril tur chepon engma ka soi oi om thiam don box si lo chu wang chuan i hmai hian kani angin ka roin lan ve top mai ni hi ti in an soi thale a notiva chuan Mr Anderson ani chuan he na hi naktu ka tangin iron thok mai donem ni ti in Anderson chu an thrila chu thu Anderson an thria chu a hlim hle mai ni warwar chung hian madam chu na chuan min lata ti na mi ti in an zot khowa notiva chuan o na chung ka la che ni hi naktu tangin he office a hian ni rong kalanga a tul kan thokho don ye ti in an thrila chu thu Christian an thria chu alom lo hle maya le lampang hi hoi makin a chang le an ni chu an en le thul chuti lai chuan Anderson po na tharan mu chu alom hle a notiva nen chuan han in chibain madam kalom lu tukania ina ti turamin ti ang chu thatakin ti zer katumang ichunga kalom lu tuk pathian in ma som che ro se ti in lim takhian chibai an buka notiva po chuanin ichunga ke po kalome na thatak chu i thok thin nge yang karing tatani ti in anin thla man mo takin Anderson chu lim tak chung hian chu room chu a chhuahsan ta a notiva po chuan alom pi ti hriat takhian anui varvara
Anderson chuak ta po chu a hnung lampang tang chuan lim ti hriat tak hian a NG wangwanga tai lampang alo ni a Anderson po chu a man mo hle a ana mu chu ana pui hril hlan a ngak hlel ve hle ani ana pui nen an omdun na avathlen chuan ana pui chu lo boi hle a thum hnovel te chu ipa chuan lo khung khomin Anderson po chu aron thleng ve chi a Anderson chuan an pui chu rong kovin du tak ilovan boi om ve ti in an nu chu an kova an nu chuan nia ka boi khop mai ka thum hnovel hi ka da sang ani hi ka kalsan don che ibula hian ka om reng pe lo he ti ringo chuan ril drama thi bak ma bak kan nei lo chu wangin ka kalsan don che ti in an pa chu an thrila Anderson chu a hril hai hle a na thara mu wangin an nu hril hlan a ngak hle khani a poisa nei chun chunin pangpar te lei ho in an nu pe ka ati ani a nima sila chu ti an nu lo om chu a hril hai hle mai Anderson chu rontong chuakin du tak min kalsan mai mi lo ngai thapot te itan thei to pa chuwa ele in nei lawang ti ka hlawa sile fe ni nei lawang ti ka hlawa chu wang chuanin na dilin voina po ka chuk ani lim takin karon hoa Mahse tuna ibula kalo thlen hian I om dan hian ka thini ti thong hle mai min bar khai hle ani naktu ko tang chuan na thar ka nei to dona sin ti in an nu chu an thrila Abigail chuan ampa Anderson chu chiang taka enin nang hian eng tika ma nuam sai min siam ka ringlo hun kha le chen kha kan in nei to a tun hun thleng hian nuam sa in voi khat ma ka om lo ibula om chu lungai na le tra na hlirani sum le pai nei lai eng ma reng kan nei lawa nai thopon poisa kan nei ngai chuang lo ka hre se na la heti hi ni a chu wangin ibula om rang thei kan ni lo mundanga ka kalanga hlimna ka zongang nang lo hi min ti hlim tu le min boi pui tu tu hi ka mu zo ve ti ka chiang ani chu wangin ngai zong dang emo bel pa dang emo ka nei ni pon min ron ti boi reng reng sung che tu na tang chuan kan pan hi inkar hi a top mak ti siang che ti in an pa chu kalsan ngal mai hi an tuma Anderson chuan an nu kal tur chu adara chuan an koidinga du tak ka hmangai che sin itan thei top pa chua thin Mahse itan katling zo lo ti chu ka hria nuam sain ka siam ngai lo che Mahse hne na ka soi tong khan van tuina hi akal tun lai chuan akal tuang thin ti I hriat kha tuna chuan na ka nei ve to a chu wang chuan I hre om top lawang khongai takin min kalsan chu ka hmangai che sin itel lovin entinge ka om theyang khongai takin min kalsan su ti in an nu chu drop o tro hian an nge na Abigail chuan an pan a chelna chu han vei thla in khongai takin nang he min timuang to su ka kalna tur ka tlai nge ibula om rang hi ka pei to lo ti in a kalsan ta ngala Anderson chuan an nu in a kalsan ta chu hre omati hle a thil tam tak ngai tu in an nu nen an him lai te in khata nuam takan khosak lai te an ngai tu a mangai na om zia chu hriat thiam a harati hlu hlu ani ana mutar an nu chu hril hlan a nga hlel te reng nen lim takin a ho ani a pangpar hil pe ka tumani nima sela arin lo lampang dei thil thleng ta si lungai takin chulai huna chuan ading ta renga Anderson hi avan duai zel don nge achunga van neina ala thleng don ti chu a hnu le zel en hian ala hril zel don ani chuti lai chuan Anderson nu pui Abigail po chu pan lampang tur thelo hian akal ve muk mopa Christian po chu office lampang an boi lo wangin office atang chuan leng chuakin kar hian akal meka kong pui zaulu tuk lo ani wangin mung chang hian akar chuan atlana chuti atlan lai chuan Abigail chu a hmu fu ta hlo mai Abigail an hmu chu akar chu ti dingin Abigail lampang chu hoi chuakin hello thianu khungi kaldona ivan bor ve local ve te che antia Abigail po chu kalna tu lamber por hrelawani wangin alo ding tlon renga Christian chu kar atang chuan an chuk ngala Abigail ma chuan dingin ehe ka hmu to ta cheng ka hria khuilam pangai pandona ti in Abigail chu an zot thalea Abigail chuan alo hrena samai kan nu pa kan in lu chu dan lo takin min leilui saka chu chapa tu na khatikha min biamo tuna hian engma nei kan nei lo sin in po kan nei lowa kan la tur po kan nei lo tuna phei chuan kan pa ka chhuahsan ani hi
กันละตูกันนี่โลตีอินเราช่างเดือดฟกะคริสเตียนชวนทว่าตะเคียนโอ้กับบุลาลูกันลันไม่หลมกับบุลาชวนหนุ่มสะดวกสินอินไปชวสันตัวเพจวนอีฟรีเวทเท่านี้ตินกันคอมพานีอินนาโตคีถอดตัวอมกระริงตัดนี่เมื่อรอนซุยไม่รอตีอินอันเทมกัวลเวละอาบิเกลชวนตุนารอนซุยรงดเจไม่ละคุยเงี้ยก็อมจุกงะคุยก็มุตังเงี้ยก็เองเงี้ยก็อินังเอ็งมาฮิกระเทียมตัวเรานี่อันตีคริสเตียนชวนเราช่างเวลอิมที่ที่ฟันระเทียมเราตะเกมนึกปุ้ยหนีไล่นี่ไม่ละนังเละกี่กันอินถูกเทียมกันอมดุนชวนอินเอ็งมากกันนู่นนะเชลวังตินกันคอมพานีพอชัดตะกินให้ถกเทียงนุลาปางไงอังตะกินี่อมังกันนุปันดูโดนตุกเจนี่คอมพานีถกตัวกันมาหมอลุตุกจูบากากันอินากันนุลาอังอินฮัลไม่โดนลมตีอินอันเทมทะเลอาบิเกลพอจูอาริลรูบวยเล่ไหมหันชานไม่ไงน่าเชลวะกันละตัวดังอาเชบกสีเลวจุดที่มีปาบุละหันกัลริงอดพอจูนี่ที่เบอร์จูนอาเชบกสีเลวะมาเซอันนุนจูอาเบยดงตักเจ็ดนี่เองเองเองอินังเองสิเลเฟน่าอินทัวมังตีอินอินไงตัวจูป้าจูจุยไม่จูอาริลรูปตานี่ไม่นั้นมูจูเหลาเลยไม่นั้นมูเล่มูโลมุนดังเวลแต่จูอันเอ็นควอลเวล่ะจุดที่ไล่จวนคริสเตียนบุกจวนเราเทมเลยอินคุยดังเงกันละตัวในจวงอินไงตัวบอยเราคันก็สวยจูริงตบเมรอนุ่มเมลทัดตะกันนี่ถ่วงนัดเนื้อเน้นอินถ่วงเพจวนเฮียไอนี่เชลเลยจวลโดนนี่ดูน่าจวนโฮเทลกังกัลพุตังโฮเทลจวนเองมาเจนี่อมังไอพวกก็ต้องกัลจะวังเองมาเจนจูสุดท้ายจูง่ายโดนนี่ที่จวนอันหูเดวะกันคอมพานีจวนก็กัลปุยเชงกันนู่นเนี่ยน่ากระดิบปุยโดนเจนี่เองมาเจนจุดที่หูจวนกันอินาปุยรอนนัดจันจูไม่ยังตีอินอันทริลทะเลไอไงตัวหูจวนอบิเกลปอจวนจุยไม่จูชาตีคริสเตียนเนี่ยจวนอันนี้กำลังตีอินการลำปังจูอันปันดุนตาการคงขาจูหงอินโฮเทลลำปังปันจวนอันกัลตาจานเหล่านี้อัตุขัวเหล่าวาระคริสเตียนจูออฟฟิศจวงกัลินกัลจุงเฮียนไฟจูอเกลมัวมัวละกงเรงเอ็นเหลาเฮนี่ฮีอันเดอร์สันปอออฟฟิศกัลไว้ขันนานี่ไฟจูรมปมเบตินอารมกัลเวเมกบกสุดที่อันกัลจูอินมูลวินอินสุทุตาอันไฟเกันจูอัตลาดาร์ชัวจูเวลจวนคริสเตียนจวนอินเหลาฮาวมาลินกงเอ็นเตเจอันติตัวระมีมาสิลาจุดที่ไล่ตักจวนโนติว่าจวนลงหัวเวรงอินนังปนกงอินบิ๊กเหลาค่ะตีอินอันเดอร์สันทวางจูอเหลาฮาวะอันเดอร์สันจูอินทะชงเล่ไหมจอยสับเพียนคริสเตียนเนน่าจวนสารคติพลตุกตีอินไงดำอันดีละอันนี้นั่นตะกาจวนโนติว่าเฮียนอัปสัลฮีริงโตโทษเลวนี่อาเซียนเหลาเฮียนเองมาตีรูปในนี้อินอาเซียตาจูบากะมาอันออฟฟิศถกไม่เชียนเนี่ยนะอันเจดันเวลค่ะอามิทลาละจามเรื่องอินอาทินลุงเฮียนอะไรที่โทษเลวนี่รอนตรงช่วงเลยงาลินวินาเห็นหาเฮียรอนถกตรันเวชัวนั่งขัดขันอิทิลตีโซลเวทว่าอิโลฮาวันเนียข้าขัดทิลตีตัวเรนเหลาเร่ทิลดีกันเหลาเร่นี่ตีอินอัปสัลจูอันคักเวฟักคริสเตียนจูงอรงกัลสันอินอกัลสันนูจวนนติวาเลอันเดอร์สันจูตีดูนินไฟล์ตลาดจูอันหันชาระไฟล์ตลาดจูนุตวาจวนชาร์ปุยนจุดที่ไฟล์ตลาดหันชาร์อันดินไลเมกจวนไฟล์จูอัดเท่าเลตามายจุดที่ไฟล์ละจุดเท่าเลจูอินเทียมโลเลไหมออฟฟิศอักลมาสักเบอร์นีนอาจจะเสียงหาเรื่องว่าจูนิสิไฟล์จูรังตะกะหันชาร์เลงหาลินนุตวาปอจวนอารอนชาร์ปุยเลงหาลมายไฟล์ตลาดเวลหันชาร์โคมจูอาการัทลักจูอาจจะมุฟูเหล่าไหมทลักจูหันเล็กกางินอาทินลุงเหล่าทาร์วอร์วระอันเอ็นเจกินอันอินทลักเงียนี่อปีนอติวานเฮน่าจวนมาดัมเฮฮิกันอินันนี่ฮีมาเซละตูน่าจวนอินกันในตัวเราคุณเรตักกันเราอมตัวน่าจูชัวสันลงไงตัดเสียอีปัสสัลขันมินชัวตีรนี่ตีอินอันสิละนอติวาจวนอาเราคงไอเล่ไหมอันไงตัวเจงมานี่เดียวอันทิลตอนคัชชัวกินไซกุลันสุดลูกเด็กอันไงตัวโชกข้าตาหนูปาหูเด็กอันดาสนตหนูปาเงยนี่ตีจูอาร์ชัวเลตาอันไปนักกินอินหุ่นเลยจงจังก็สิลังเจอติค่ะอาลาสิลมีเราตีปอจูอันไงตัวโชกอันป้าตรงกำเล่เอากีจงเด็กอาเบงอาจวนอาลาจามแรงนี่นติว่าจวนอันดาสนจูคงไอเล่โซนหันโซเลน
ani le kha in kha tu in nge in luat ti in an zota Anderson chuan in tla hrung takhian madam kha in kha kanu le pa ten min ro chun leu leu ania kan unawin kan luat thina ka unaw pa hi zu wangin aboral to ani kan ina ukil rong kalina soidan chuan I unaw pa khanin he in hi ada kham ti in min ron thrila Mahse ukil le kha po chu kan lo en chiang lem chuang lowa tun hnuwa ka ngai toilet po hian ka unaw pa khan khati khana da khammot chu ka ring thei thlot lawani ni Mahse la han bel chianga han khing le turin ukil roina tur eng makani box si lo tuna hian kan din mun chu chiang takin nang chuan I reta e ti in api ntowa hna chuan an soya notewa chuan Anderson chu alainat lea Anderson hna chuan lungai ma ta che in chu kan la en fel lenga thil dika ni le ni lo po engkim chiang takin kan en fia don ani chu wangin lo lungai lu tuk lo la naktu ka kat ngai tu don ya ti in anin kal santa a atu ko lo ni a dan pa nga yang bokin Anderson chu office a chuan akal le a notiwa do kana chuan in maton hian an thuduna in hun chung chang bok chu an sei dun le ani notiwa chuan in ukil roi ve pho chu tha hre in ukil abe meka notiwa in ukil abiak lai chuan Anderson po thin phu deb debin abula chuan alo thu ve renga ukil chuan in notiwa hna chuan chu in an leina lekha chu order hrim chu in hu ve hrim lo mo ti in an zota notiwa chuan in an la mu lo thu le Mahse an mani an kol thu in an changa ukil bok chuan in ani chuan in an mani a in nei tu masa te na chuan vakal ula chu in chu ada kham nge ni ti lekha chiang takin en chi karing da kham chu ni sela chuan in an mani ve ve kol tur lekha an nei hrimang chu lekha chuan in a lei tu le ada kham tu in mengan sai ngei tu ni ti in an lo hrila notiwa po chuan ichunga kan lom lu tuke ichunga hian rin na kan khan na sa don ani alo da kham lo ani lo chuan in imi pui viau kan ngai don ani ichunga kan khat to pania ti in lom tu sei chung in phone chu an da phone an da nu chuan notiwa le Anderson chu khun khan le zual hian an ti ti a notiwa chuan ukilin aron chan dan song song te chu an thrila ina kal nge ngai thu te an thrilin lekha engma da thatan nei em ti in an zota Anderson chuan lo chang ve vatin ka unaw pa chuan thingrem chu nei nge ya kan chhuahsan don khanin kan bor tuka chu wang chuanin kan chhuapui lawani mani unaw pa te thil tha chu ti in abo hle dang ti hlawin leihnuaya ka phum nge nge a kha le kha pui mo dana kha thira ni wangin a chia chu kala ring lo dewa baka ka phum na po kha ala re lo hrim in kan chhuahsan ma lokani a han ti a notiwa chuanin ani thak chu tuna chun ina chun nikal manem ti in an zot ngala phur thakin Anderson po chuan madam he office a hi di thu bera chu wang chun I thu om tur lom kani kalangi ti chun kan kalangal meilom ti in Anderson chu a phur hle a notiwa po chu a thun na tang chon rang taka thowin Anderson te in hlui lampang pan tur chuan an pahnih chuan pon lampang an panta a chuti lai chuan Christian le Abigail chu office bula chuan motor chunga chuan an lo oma in holo ti takhian nai taka in enin an nui duna an voi khat in hmuna ni lo ti a chiang hle mai chuti lai chuan motor malam panga tang chuan Anderson le notiwa chuan an lo mu ve renga chutia an pahnia hlim takan om dun chu Christian chuan malam pang chu an ena an malam panga Anderson le notiwa an mu chu engma po soina chang hrelo hian a ka ho ringota a ma in lo in soi fel thin to Mahse tuna hian a in soi fel thei le reng ngem ti chu aril ru chuan angai tu anu nowa chu thilan mu chu notiwa po thin rim hle mai ring takhian a pasal chu an ko waka Christian po chu motor tang chuan mong chang aron chuakin an pui bula chuan ong kalin an pui chu aron nui ton ngala chu ta ron tong chuakin du tak eng thil ma thleng lawania nula helai thok tur ka ron hroi mai ni eng thil ma kan in kara om lo hrim ti in an soya chu ta notiwa chuan thin rim takhian eng kim chu karon mu ve kalom kabula om Anderson po hian eng kim chu ron mu veke enget thleng lo chu karon mu motor chung khan eng moin ti in fob lai ngai kha kami thian mu chiang ani phat mar thei in ring re re su ti in an anghal tura chuti lai chuan Christian po chu a in thiam lo ve mel hle mai notiwa bok chu ron ang chuk le in
ibula local kha tu mo ni a company thok tur mo ni kan company thok tur chu tuna chun ka in dei to kani ti in an soi chun zoma Abigail chuan in Christian lampang chu enin nang hian min bum ani mo in company a na tam tak om tin isuya chu vain ka ring em chia ka zui chia imiti dan in ka oma I thu ko ya ni ma sela nang chuan voina hian min bum ani ti chiang takin hi aron lang chu ve kani hi iwan zak thelo ve ti in a an khum ve ngal bora Christian chuan in Abigail hena chuan lungoi hreiro tuna chuan engma sui hun lo kan nu thin rim lak lo lai ni a chu wang chuan tuna chuan lungoi mai ro kan nu hi chu a ang tun tuna a rele mai thin alung oile malu tu kan ti in an nu chu an nui tlana notiwa chuan Christian chu ko jung chal han ko sok pa hian nang hi engtika ma ka ring ngai to lawang che he company a po hian I thok to lawang nang hi ka ngai dam che ring hau sung che ti in an kok sia chuta Anderson chu zoite ron tong chokin madam tuna I pasal bula om ngai so kanu puya ni so ani son ka retheih luat vangin min chhuahsan in company na ka mu ni khan kalom hol hle a kan nu hi hrilhlan ka hak le pangpar te lei ho in pangpar chu pe katum boka ni ma sela ka soi engma oi du lovin min chhuahsan luya tuna heti hian I pasal ne na lo om du na nia karil ru chu ana zual hle mai ti in zoite hian an soya Mahse chu athu soi chu zoi hle Mahse an pali chuan chiang takhian an ding chuan an traffic ani notiwa chuan Anderson lampang chu hoin ani tak chu ka lai nat hle mai che ka re khal thiam em ti in Anderson chu an zot ngala Anderson po chuan o khal thiam e ti in alo chang ve maya notiwa chuan Christian hena chuan khoi motor cha bi mi rom pe ngal ro kha motor kha voi khat mai khal to ngai lowang ti in an hril ngala Christian po chuan in nui chung hian kha nei vek ro enga tan ma kha motor kha ka ti lo ti in nui chung hian cha bi chuan pe a notiwa chuan rang taka lo la in enga tan mai ti le ti lo chu kan la hriang chu tuna hian Anderson te in hi I lei ti kan hria ni ma sela I lei dan kha adik le diglo engma Anderson te po hi ko mu lo chu mai ba ka engma min hril ve lova engma ka hrelo bok I thil ti dan hi thil dikan hi ka ring thei thlot lowani tuna hian Anderson te na kan kal dona thu dik chu kan hai chok dona ni ukil po kan bevek to nang nen hen kan in khin po nga yang chu mai ba ka nang ne na ka in thena tur po hi kan ti fel ngai dona ni ti in an soi khum ve sia chu min hu chuan motor cha bi chu Anderson hne na chun pe in nangin entin nge inu pui soi ti don ti in an zot ngala chu ti lai chuan in Christian chu ron rol vatin eng angpon boi pui ma ula ukil le kha ka nei to tholom eng angpon da kham lo ti ma ula le kha ka nei ve to tlat ti in an trong el khuma chuta Anderson chuan lotwa lampang chu hoin madam kanu pui ni to hleinem min du lova min chhuahsana reilo te chuin kha mi padang la ka min rin om lo sanania chu wang chuan in tuna chuan in kanu pui ni to lo re katan chuan in mi hrang hlak ani e ti in an soya chuti hun lai hun toite a chuan Abigail be seina chu abo chiang hle mai alo be seina nom saka tumna chu ti chiatin a oma chu mai baga akal san tak apasal chu a then len nge ngai don si notiwa chuan Christian hena chuan tuna chuan ni du chuan min kal san thei to e ka thin lung zong in keipon ka kal san chea ka taksa pon ka kal san che ngai ni nakena ko ta kan lein hule donia ti in an frila chuta Christian po chu alo ni sen sena ni ma sela anui dana chuan a hlim lo ti hriat hle Abigail lampang chu enin lokorle du ta ke kalang miang ti in kalpuya chuan an soma chuta Abigail chuan alo du okong lo mai izak lo mi nang he ka zui top lawang che ti in alo an khum hrepa a trap zui ngala chumi nu chuan Christian po chuan an ni chu akal san ta ngala kar chu han khoin a ui mel hle mai Christian kalta chu Anderson len tuwa chuanin an en zui renga tuwa chuanin I chaw hle mai kalbo wang che ti in an aw zuya chumi nu chuan Abigail chuan Anderson hena chuan ngai daman dil nu a kati pal liu ani itu soide kha kalo ngai thla thalowa ni ma sela tuna chuan I soide ka ni ti ka hrata khongai takin min ngai dam ro ti in ngai dam chu athiam token an dila Anderson chuan alo ngai thla thadu vaklo ngui takhian a ma in hena thu tam tak ka soya
mi hring hi van duina kal tuan lai chuan akal tluang ve thei ni ti engkim ka hril chia he tiang he kan om rang bik lawang ti ni hne na pok soi thin engpo ni sila tuna chuan ti tur kan neya hei kapi madam na tu vanen hianin kan in hun kha kan va en fel don ani lekha poi mo hai chu kan ngaya kan in bimhan hrilo kapi nen hen ti tur kan nei wangin nang chuan melo kalsan phot mero ama pan min kalsan to kha ti in an soi ve deuh foka chu thu a soi lai chuan no te va po chuan Anderson chu chuan mel tak hian alo en ve renga ngui tak chungin Abigail chuan an pahnih chuan a kalsan ta a kal hnu chuan no te va chuanin Anderson hena chuan tun mai kan thil ton khanin kan thil ti tur hi min hmong lo se thadeu kan tana ngai ni ukil po fel takin ka biak tho thui hria chu wang chuan tu na hian kan va kala ngai ni Christian kha palu lul tak mai ni a hun engma chuan chu kanin nei to a amizia ka hra chiang ve to khop mai ni ma sela in hun a nei dan hi thil dikani hi ka ring tlat lawani arukin amha pon thil danga ti thina chumini wang chuanin tuna po hian he thil ati hi min hrilo dana hian thil dik lawani ka ring tlat ani ama saberin in nei le ngaya chumi hnuwa in nu khoi lam mangai ni chuan I hruai le thei bokania khalam pangkha chu ngai to hrilo phot mai ro apoi mo jok chu in chen na nang ma ni in ngei kha in nei le ni ti in an hril dap dapa Anderson po chuan madam ni e tun hun hi poi mo ani kan nu chung chang kha chu enga ma anga chu min kalsan tua keipon ka kalsan ve mak don kan lungai ni berle kan tlak chit ni bera kan bula ve tlat te hi kan tan chuan an hlu berani madam tuna hian imi puina hian kalom em ani engtika ma ka thei ngil lawang che ti in lom thu chu an hrila nutiva chuan atok tuna chung kan tlayang kan kaltum da kan kalangai kha chabi ti in chabi chu an te a Anderson chuan chabi chu la in an fop jawa motor chu kala khal thiam emang chu mo ti in an fiam jawa chu mi hnu chuan an pahni chuan motor lampang chu panin Anderson te in an nei le theina koga mala tur chuan an pahni chuan hlim takin an in zuita ani ole khati zong kha tun tuma karon ti chua le theite chu alo ni le ta clear tu le ngai thatu zong te in zawain hun man nuam le vek ule